Welcome to PC Shah's channel. Maminu minkal san phot maite ifaten an hlau che hi hei hi apostu original kan zong hu mai lova ti hen kan on chiar topa apostu original in lo hu ni chuan min lo hre thiam mai don nia ni sapuye moni khuwa kumsang kha zakwa somkwa pani khan pulal enga nu pui piroza mi rai cheina thi a an fanu kumlimi kal san chu ngai to hle ni ma na a thi nu hian a fanu churon kan tatlat mai thina ni hei hi an soi fia lokila fanu kumlimi nei to a chumi chang ni om taka paile chu a rai cheina thi puita ni ome a thi tanga jan ni na chuan khohar inariak ve tlangwal du saka chuan heti hian a soya tlangwal ho kan han muta chu som pani rik ma deuh hian an pindan lama chuan pulal enga chu rak deuh that thata ma se thom chu re le wata a nu loka chuan an fanu no pangte kumlimi lek chu chuak em hina trap ta liam maya a tra kara te chuan anu chu lama lam maya kan khongai hle ni atuk zan chu kan an thleng le a chumi zan chuan kan electric chu khoi tua omi muniti tur hian a thim zuk zuka thenom te ro chu pangai takin an eng thap box hi a ama zana pulal enga thom nei dan le ami thi berla rai che thi ni bok nen kanom chu nuam lo hlom deuh nge jinglam thleng chu na then chu mutmuna chuan an ti deuh sap renga kan vai chuan nge ka hrelowa atam jok chu mei zial zuan tho deuh sek loma wang chuan an mu hi hlom lo ning ka hria dar ni rik chuan ti deuh sap te po khan ngoi to chutia kan ngoi thap lai chuan pindana chuan tukver in khak ri deuh rak ri le ri deuh dotaron oma lau thabar o khur deuh lek hian pulal enga chuan engei ron ti khan min en reng su khoi su kalro aron ti tawak maya ri deuh thuai ron om le a ta chuan pulal enga tho chuan ding reng su chuak ro aron ti khur le deuh luka tukver chu in khari thuaya ta chuan an fanu no pang kumlimi chuan omi chu a trap le ta tuar maya anu ti in a trap hlep maya chu tianga pulal enga tong thoma wang chuan kan va hlau te lul em kan tho suawa tle malanau deuh tle rol le wal no pang deuh te chu alai laman bok phei rok maya ngoi reng kanin mel shek ma se thom dang om to lovin chumi zan chuan hun kan mangta a kan zawai chuan kan tlai war deuh vekin ka hria atuk thum zan lo ni chuan tleirol ho chun lo in pu chuak vek maya mi panga chau riak tur kan lo om to zan kan mutur chu in nei tu pa ber chu tong traya kan puan thua chu kan pot khoma chuat lai lama chuan a khomin kan mul hloma tlema wal upa vek ma ni la kan rialu zan ne na chut chuan kan ngai chu ngam vak lo hlom hian a hriat ma se tu na mi la om ho hi chu engpo thleng se zan sari chu riak vek tur omang deuh vek kan ning ka hria ti chuan kan mule ta thapa dar som pakhat vel thleng chuan kan ti mam loma a nu deuh chuan kan re ta loma chutia kan mu chu a sir bera kamua ka zun chu ron chuak ta em maya ka sana chu ka han bia jinglam dar ni la rilo deuh hlek chutia pona ka wazung ka lut le kamuto rizai ka sin tur tak chu pindan lama chuan thoma ron om le ta tukver chu ron in khak ri le thaka ta chuan zamo deuh hian pu enga chuan enga tingai lo kal le kal boro engma ngai to tur ka nom lo ifanu pon melpo melngam lo che hi aron tile tawak mai ni chu chuta pindan chu ri ta bura lauvio maila thilpoi thleng don hian ka hria thian te po kai tho lo chuan pindan kongka plai uta siam chu ka wanam hong thuta ma se ka pen lut ta ho lo khuma chuan piroza mi chu lo thuru na an fanu chu akut khing khat hian she om mel je thian lo pom bok
asir lam khat om vela chuan pulal enga chuan khur dur pa le ngam lo hian an nu tharawi moni chu an tukver do na hian lo tin oi mai bok chutian pindan kongka kawa hong chu mel de thu thian min lo en pheya a mai han hlai da ne mem chu kha tiang a mai hlai kha kala mungai lo hial ani kha tiang ang mai kha mi hringa hian anom thei kher lowang a ti ni a lo om ve khopang rual u zok te ti ka hriat ve then khat te bai Rawna Fanai pakhat na saphai na malpuya se hei hi a soi tuina soi ka hriat tum hi sang ni pasari tanga sang ni pariat vela mi ni tong kala hriat chian thei dan ber chu petra lo kal lai vel kha ti zong ani mai thiam lo ve Mizoram University ai o in utaran khana volleyball zu khel turing angkal ve ngei do na chumin bo cha kan kem laya soyani do ta ni theya keipon ka oi em wanga ziak kan ni vek kher don lova chu wangin a soi tu te ming hi soi tul ka tilem lo tunlaya chuan FBA rule group te om to a kan hriat ngai lo te kan hre zung in kan zot zung thei to a ma se khati lai kha chuan ala om lo tlats poina o first person ang zelin ka soyang arama thingla kanin lo thin lai na ni a voi khat chu min chor thin tu pa chuan len lai na minon bia na om thum ron shil le chu kapur khop mai a soidanin rei thongai lo ai na hlok jek do na ti wang te Christmas a nai to a poisa kha tul hi ni top ti chuan an ina teng kan chuak khowa ni ni te meu kan tlan nu chuan motor kal thei chin kan thleng ta a abak zong chu kein kan kala kan bor e ma wangin rampil ril le rol rem lo lutuk ni lo ma se ni khat don kein gang kal le a kan kem tur chu kan thleng ta ni kan thleng chuan khuwa thim fel mak to a kan chafun te kan ei sok a atuk zinga ma taka bung tan tur kan ni wangin kan munghal sanga kan chaw tlang ani ange kan mu hil har lo hlom viewing ka hria sana ka bun lova ma se ka rin dan chuan zan lai dar som pani le dar ni inkar vela niang ka zun chuak chu ka har lol maya ka thopei lo em wangin ip thei sham shama muthil san le thei sham ka tuma ma se han ti che deu eu po a aron nam fap thina wang chuan a tul thlungang ti chu ka hria ka tho ta thama kan buk hi luite kama sakani a achung po kan siam lem lova an lo da anga chuan kan in bun thor mai ani kamut na hi abang chaklam nai taberani wang hian pon chuak tur po in midang ra pala hlo om hle chutia ka chhuah them lai chuan thori deuh hroi hi ka hria a ma se mi chuti zo zai muta chu tu emo nari niang ti in ka uk sak lem lo pon ka chhuah don tre pa chuan ka hrele ta a heta po hian asir beramu paite hlofa kan lak pa mut na kha aruak ti wa mulawila chuan ka bengkhon kher lowang chutia lo mut ve tak lowa chuan thilom zia hriat tumin ka han toy khomuang le dewa avoi thumna na ron rik le chuan buk chung ni lovin buk pon lama ni ti ka hreta a zun chuak po hre chang lovin thom lama chuan ka tlan phei nga la ka thil mu chuan mi wa han rap te lul em lui ka matanga fitli nga vel chawa chuan mihring ke pani in si che talo in thluang hi ka wa muwa chumi rual chuan amal pui chunglam zong chu amum trial ruk mai hian ka mu nga la kan mei tuala alo rem tan to nen enge ni hriat box hi lo va po roi ai chuan midang chu ka au har ta chiama torchlight tan han en mai chu saphai mal pui tiat vel hian kan paite pa chu amal puya lo se in a chhozong chuan alo zem phui tlat hi lo ni atira phei chuan han ti ngai na wak kan hrelowa kan ding ka deuh hawa ma se kan zinga hoi ber chuan ava bo roka engtin chiang e wati chu kan hrelo na a min roi tu pa in ulbuna ron lek chhuah kha chuan alu kha lo rek beta aron choi ka nga mun le muna han kap mai chu adar chiang te ma se lu dar nu po chuan
alo zial to na chu phel la har sa takani kan phel fel chuan paite pa chu a thi to kan ngai veka ma se pu ber beng war na zara amara la ti kan hre chhoma kan zinga in hlo ve tur tho sai rang pa chuan tuitlan ti dan angin aka ham vak vaka CPR ani nge yang ato pa chuan aron thota ko ka buklama kanin chuan chhota ni aron har deuh nu chuan paite pa chuan a thil ton dan chu heti hian a soya thil ri deuh sun sun hian min ti hara enge ni tia ka ngai ven don lai vel chi chuan kamal puiron thip zoka abak chu ni rum rum to ka hre chiang to lo ril rumu mal deuh ka put le nia ka hriat hei soi chhuah le thei tura ka hriat om chhun chu bu fai bek tam lu tu khian min del tlat se an la ron vom thua bel zel tang hi ni bering ka hria abak chu in lo din kual lui kha ni to mai ati paite pa hi amal puya saphai hian aron hapa anu chhuah pa khan a zem ngal nok nok ani rin om he saphai hi ate na kan nei rem chang boka uluk takin kan te a fisom panga tling lo hret ani chuan zana khatia kan an boi som lai vel khan amal puya se na muam ma kha ka thian pakhat nen kan song bola saphai hanu ba ka an talvel na wanga avun tet deuh nen a muam ma tha khop mai ma se chu ai zonga kan mitla tu chu a se na lai le a muam ma chunga tanga thil hring hnang deuh ron chuak ngoi ngoi kha ni saphai in tura nei kan hre si lova angai na kan hre lo le ti chuan a mari angam to lo ba ka a silve ema wangin ho tir ani a tun nu a khami tumakal te kan in mu ni khuwa hi chuan kha thil kha kan soi chuak zia then khat chuan thil hring kha saphai tur ani a paite pa po khan khuwa thlen mai na thi ten tin no ka dik tak mo pani na rul pui he thil ve thung hi min hrilai hun om ve le a soi tu tak ka hre chuak lei thei der lo ka tet lai deu mi niang te ka tingota ma se a thukal zel dana tet lai thil chu ang si lo engpo ni se mi min hril tia hian i du tok mayang bu vengin thlama ke main karia ka chhun lama na tho om ta si lo chu ka ha damaleya mut ka har pha nek maya kalet ringot maya ni sana ka en chi lo dar som vel ni tura ka ngai ka thlam ban chu thilin not ang hian ari hruwa ka te khin ber chu ruizen lian deuh hian ve tila potol ton ta velila chu tiang chu ang bering ka hria a chang le thlam chu aron nging le loi thina ka oma nuam lo nge mai ma se fia chu ka tum lo bur thunga sakei minon ve vel te ni palang ti in ka thlam kong ka chu chempui chu in ka mel ran maya ma se lo lam panga thom ri deuh suap ka hriat zui ta ka wang chuan engpo chu ni se akal son ta ning ka hria a eng tia rei nge ka men zui po ka hrelo atuk zinga chuan ka lo mu hil ve ni ti chu ka hria chuti fakawa thom nei lian chu ti in ka thlam hnoi chu ka zuk en wata le chu lo phut deuh dupa bora bek rit nel nol nu kwal vak ang hian lo om deuh shup bok sakei ni se chu tiang nu nu chia thei lo ti ka hre chiang si chu ba ka kan lo om na hi sakei lo kal chu be sei om lo ve na sa bok si thilom dan ka hriat thiam lo em awang chuan bu hmun vela thom om na lai nia ka hriat chu ka va en le a ka bo tamap mai ka lo lai tak vel chu atira tanga to thleng hian gas burtiat vel hian in zom pat si koi deuh ngai hian a kotlang popa han ngai ruat dan tur po ka hre thiam lo anua in lama ti na vela ka soi chhuah le in rul pui nge ani chu tia jing kar thleng po a atleng na hnu gas burtiat vela la kuak chuan atak phei chu alkat rabarel tiat vela ni nge yang anti sap sapa oi tur nge po ka hrelo kan thenom pa in laram wachal ve tak hian a oi lo deuh ni turani atu ka va en ve ngat nge a hmun hi soi mayang champhai le ta thil thleng ani chuan hemi hnuwa soidang om le chu papakhat ram wakin rul lian lutuk maya mu a ka ngam lo thu te tin he tiang deuh chian nu ma hi dam pasan churia pon mu ti ni le zel
heng kanon soi te hi mi ti ka hriat ve mai an ni a adike ka ti lova adik love po ka ti lo Ngaihnawm an lo ni takin ti in karon ti chuak ve mai mai ani e America rama in sang beran soi thin chu inan chedong lettu Rawna Fanai Emityville khua hi New York khodaya omania New York atang hian darkar khatvel chau kalani ome sang ga ko samsari malam kha chuan khonaran ve tak atui puiral tong taka Sleepy Seaside Town tia soyani fo thin boka ma se he khua hian khovel hriata hlo don ti hi a in hrengai reng biking karing lo sang kha ko samsari palikum lo thlen chuan he khua in pakhat 112 Ocean Avenue om defo chung koinan lu la ya chuan thil rap thla ka thleng tatlat mai defo chung ko hi an vain mi pasarin nia zan khat chu an mut lain an fapa upa ber Ronald defo junior chuan a chung ta chu kaplum fai phiaringot maya aka hlum chan takhi tun thleng hian hriatala ni lo na in Ronald ta soidan chuan o in ti turin in ti a ti mau mai ani Ronald thi anin waiber basement a room aneya hun rei tak chu o hian alo ti boi to ni o me a topa chuan o chuan a chungte that turin anor kal tange nge ni melber mai ma se hi an lo pom lo nge ni a tha chan hi chiang fek foka hriat ani lo ti in ziale chin chia ani ta zelani he tual tha na rap thlak taka thlen nu thlasom pathum na chuan lat sung ko te chuan he in hi tlom te in US dollar sing riat chawin an leya atira chuan leifun in ti in an van nei an in ti cher khop mai he in hian bedroom paruka neya that's colonial style sak that's hovin American lu velai sang khaja sari som sari paruk malamani chu ti laya anin sakdan style ani swimming pool anei baka luikama omani angin boat house te po nei thlap nge ni he in an leidon hian azor tupa po hian a ma kuma thil thleng te chu hril veka boina om shenan nei lo thu te thlengin azot veka ni ome ma se anan soi ho nuwa chuan engma boina tur om lo ve ti in anin rem siam ta a aman tlom wang te po ni famiang setana ang chunga lat chung ko te hian December ni som pakwa sang ka ko som sari panga a hein hin lu tana hein an lu tir lai po hian a ma lo lu tu defo chung ko te bungro then khat phei chu ala om nge ni ome ma se George la cha thian pa chuan hein a thil lo thleng to te han hriat chian chuan thil thleng eng ma lo om lem lo ma se pui thiam roya anin chu then thiang hlim na nei tira duwa George support chu ti turina ron nge a George satenu pa hi Christian veven nia ma se George hi Methodist ani line ke thi hi ke thlika ni thunga ti chuan engma poi hai om chuang lo an thian pa ronang chuan pui thiam roya anin chumal som tiran tum ta ni ke thi na lo mel hriat sa ke thlik pui thiam pakhat Father Ray an ti chu be popin anin chumal som saka ten thiang hlimna nei sak tur chuan an roi ta nge a Father Ray ti hi hein chanchin ziak tu sang te na mingan zia dan hi ai nang lo nual maya ma se Father Ray ti hi kan ring don ani December ni som pariat sang ka ko som sari panga chuan Father Ray chu lo thlenga George le ke thi ten an bungruan in rem that mol lai chuan ati tur chu lo ti tran mola chu tia thu cham mi te cham pa a holy water tui thiang hima the ko lai vel chuan Father Ray chuan mi pa o ni nge hian chuak ro aron ti ri chu se tatlat mai ma se na chu ti zo lui ta thowa he thil hria te ro hi chu George sa te nu pa chu a hril du lem lo thunga ni o me ma se nu ma tingang lo te po ni ma na December ni som ni palizana chuan Father chuan George sa chu va phone ta thora an ina huna man laya o a hriat na
a building chhawng hnih na chu nai vak lo tur chuan ava warning ta ringota he room bik hi ke thin a puan thuina room ata na lo ruat lok dewani nge ma se mak tak main hetia va biak lai hian phone chu ron tok ta dai maya chu baka he ina tlo nu tang reilo te a hian father re hi a khua sik chiam baka a kut pha chuan liam hi lo om ringota roman catholic hoin stigma tan tiang hi ni berina lang stigma ta hi an kuta soifia theisi lovin I suan khen be na angin aron ser thina ni ma se a in nei tu jor sa te ero chuan engma thil danglam te chiaman la ton lem lo wang chuan an lo la thutak em lo ni berina lang ama ero chu an thlamon na an hlim na chuan a dai re lo na sakher mai chu in chu ni som ni pariat chian lu man or ti chuan lau thlabarin an chung ko in chu in chun chhuah sana an soidan chuan thil rap thlak deuh mu le khoi chu soilo a soipon soifia thiam theilo thil hian a chuak ni berin anin soi hetan thil ton hi le khabua hialan siama chu hein sang ron lar tan dan po ni ber o me an thil ton te hi lo om zong emo dramatic taka soi ka tum don lova ani ang top topin ka soi dona lo turain makti na lama tamzo karing ma e an thil ton nian soite pakhat na jor sa chu jingdar thum le minute som panga vela hian a har zia engin nge molti po shelem lo chuan an boat house chu awa chek le ringot thina anua hria chuale danin hemi hun hi defo chung kuate than omdar karvel chia khani helai hitlem kan soi jaw lokanga isu krista kha crossan khen be khan tlailamdar thum le minute som panga vela a thinin ngaiania chumirun luinan chuan ram huai ho hian in larna le wai kombol na tan he hun opposite chia jingdar thumdar li borvel hi an mangve thin ti soite pon om khammo pani na khowo vin tuk lai te hian anina chuan tho hi anon puang le chiam zel pathum na ke thi hian mangchia nei fo maya amu manga chuan defo chung ko te than ni dan chu a muzia mai le ngal a chang phei chuan kha chiat na kha a thlen dan in dot ni nge lang te na mu thina ni o me a om zia ber chu defo chung ko that mang tu ronal ta khan a chung te mu tuilai kha an khuma theu kha na ka plum kha ni a chumi a ka hlum dan in dot te chuan a mu thina ni mel ber chu chuwa chapa an fa te chuan a man chin ngai mi alo bok khupin an mu tatlat maya chu defo no pangte thian wa mu laya an lo om danang kha ni palina ke thi ve khian na chang chuan mu thei hau si lo ngai na em ko wong tu nei ang tlat hian in thre thin bok pangana jor sa chuan an basement a chuan room te reuh te fitli fit nga bial ve le khi chuarin hung nok noi nunga chuan a mu chuak ma uboka he room hi rong sen ve ka hnoi chuan ni a chu baka a building blueprint ta polang mi lo a minga po red room an ti taringot ani he room makna em chu anui vul lai heri an ti chuan a kal nai ngam thai lo maya an han ti lui ngel po in thi tha tak meu na tang tlat thina thil engemo a check mil lo zok taka om ti hai thei rual lovin a khosa thin tlat bokani o me aran le no sen te hian ram huai te tharau te hi an mu thei an ti kha chu kan hretlang tura ngai la parukna anin chunga chuan thilu thei mi lo na tur la ya te hian thilrim che em mihring troi rim ni mai tur te hi an hrele ringot zel thina ni pasari na zan khat chu an nu pa a an mei ai lai al lu kara chuan thla alu chan ve he khuam mai hin muthut maya an tre dun thot nge pariat na an fanutlung ber mi si an ti chuan suang tu na thian ram samak deuh vok ang deuh ma se amit chu senderum mai chu neya hei hi mi si soidan ani he tiang suang tu na thian hi chu sap no pang hian an nei na sa thina ni o me an ram hoi thon thua bette po tam tak om nge
then khat ten pa ngai tak tak an nei laya he tiang ram samak tak mitsen ruma han nei bik te hi amak angreng khop mai pujor satenu pa ompo tinuam zan lo nge a ma se atak tak anga cheibol lut theivani heksu anuwa he a thian mu theilo hi no pangdang te suang to na thian naran angani haulo ti chu an re chuak ta thuai nge a kumsang ga zakwa somsari panga Christmas ni chuan jorsa chu a boat house bulvela chuan a teiro lai vel mai maya anin lam chu han thlir chowa a fanu mi si chu aruma omlai han mutheya ma se a thin ti thong dot tu pakhata mutel tatlat pek mi si nunga chuan a suang to na thian anga soi thin vok ang deuh ro mitsen ru mai chu han mutlat mai pekani chu arang in tlan luta misi ru man lu chuan misi chu alo mu hil dai mai boxi ma se thut thleng buk thei chu lo su hliau ang loya thil dang lam engma mu nei lo na in aril ru chu dam to lo ngei mai pakwana jor sa hian zan la ya hian anin hnoi kong ka pui ni nge ya hriat chu namang khenga in khari bur thom hi shefo maya a hriat reng hian rang takin a thowa azu en wat thina ma se abulloka mutnan siam sak anui heri la chu engma shelo ni om shim hian tui em hian alo mutlat zel mai boxi a hriat anga thom ring kha chu in chunga om zong ti har vek theiring ani thin sia ma se an kongka bulloka mu anui tak ngel po har bok thin si lova angai na bo thuk to khop mai somna zan khat chu ke thi chuan a fanu tlumber misi mutur chu mangtha pa in atuk ver misi na suang to na thianin chuana na mana wanga in honga ti fo thin chu wa khar do na mitsen ling hlur mai pani na lo mel ru ti han mu chuan lau thlabarin na tre chuak thot nge ni o me som pakhat na ke thi hi a om bor vela hian kutlak na hnu ni om tak hi aron sen vol thina a khoi tu o man rengai bok si lo tum khat phei chu ke thi mu lai nge in a fanut lumber a khuma mulai chu fit ni don enge ni ti hriat si lo hian a choi kang bok ani o me som pani na January ni khat sangka zakwa somsari paruk zinga chuan aning kota chuan niak mak tak mai vok lian deuh niak ni mai tur hi vur chunga chuan alo om treu ringota chu baka anin kongka tuk vervel kalna te chu alo chhele ringot zel bokani som pathum na tum khat chu anin bang kilkar tang chuan thil tuiril mak deuh mai hi aron nam chiam maya an sitting room banga cross lemon tar po chu a virtual chiam nu in alet lingzong hian a om vu a rim mak deuh che deuh mai hi nam vung bok som palina voi khat po jor sa hian an pui ke thi chu pitar lutuk ang mai hian a mutlat mai peka a samathur buma a maila chu chuarna sa ema chu baka ha pakhat ma nei lo a chil thitla du zui le nga la kumsom khomi yang vel ning ka hria ati hialani som pangana anin chu dikzan lo ni tin pom chian tak nuwa chuan an nu pa chuan silver cross kengin lalbiak na chun soirol tawak ringot maya an soilai chuan jor sa chuan mi tam tok o ni bera moi hian top to ro ti ri chu chiang takina shebok heti zong hiniri sela helo po hi source dang tam tak om ma se hei hi aol sam bering ka hria karon thai lang ta ni Atopta